ramvana inka palin atha arang na salhe bai zo khumi pa katlei ro laya kan khuwa thil thleng ani a he chanchin hi khotlang mi te chuan kan threveka an kam chuak nge ni lo ma se khomi te chuan ziak do nila tu po in an thayang achan chu thil thleng ka mi zong zong chuan kan mu in kan threveka naw pang chenin an bang lo kum tam aral to a thil mak le helam boi pui tu tele ngai sak kan tam to awangin an chung te pon min thethiam tura nga yang akap tu pa zo khi minol pui chuan pamoi ti in an ko mai thin a ming ero then khatan fiat nom lo ani theya kan siak lang lowang a thian pa po hi minglem wo in paruma kalo ti mayange an ming zia lan hi nuam ka ti chi alopa ngai thatu te pon min thiat thiam ram ka be se an ni pani hi ramwak duna chuak fo thin an ni a thian sabeng kan ti angkha an ni khothen khata chuan koi ti te po in an soi thin bok kan soi dan chu engpo lo ni se ako tum ero a in ang renga thil thum hun reng ani sapo an kap tam dun hle a anin banga salu po a in tlar dul mai paruma phei hi chuan sakei lu po a in banga atar rial ani an wanglai phei ka chuan khochunga sakhap nem tia soi an ni renga then khat phei chuan fiam thu in an thian dun hian lasi an zola lom an ti hial thi tum khat phei chu savom sualin lo aswat ta chiama khochung mi te chu kan thlabar na sa hle bulu chu hun lai ani boxi kan buai hle a fengam la anom lo patling som rual vel chu a hu hawa kalin savom thang chu an kama ma se savom chu a fing viau aniang thang chu adai du reng reng lo nala atul na samai si a pamoy te thian dun chuan kan bei anga atul ani le khomi pui te tan kan vathi chil mai aniang chu ti in chu savom kolzet mai bei tur chuan an chuaka an che a fulo de chu ni in savom chu that lovin an va hliama an ni po in hliam te naw de chu an nei pha nol mai khwa a thim zu ya wangin atuk lama be thale tur chuan an lo ho le ri ani atuka chuan midang silai ken pakhat in thoi belin chu savom hliam chu an va le a puka alo tom chu ni in a chuak du ta reng reng lo lu chil ngot la thil ti chi ani si lo in ring sa ranin puk bula lung chu in phen na ata na mangin an chang tarana ma se chotnu lam thleng pu in an chang chuak lo nakina chuan pamoy chuan kongdang kan ngai tu anga yani nang bula khuwa valet le tala tuibur atam theiang berin valate khai hei kan savom hi puka atom tlat si kan lu chu amai lo chuan ti ngai na dang a om lo kan che a fu lo pal ani po in savomin min ti hlum ma in tuibur talin min chan manang chu a han ti a bula po kholam pan chuan atlantanal nala tuibur hi savom hian angai thei lo hle a ami beiten an lo pa ya abur an ti ke pal ani chuan beizui lovin akian san thin an ti bula chu rin ai takin alo le thara khwala aniam rui to pamoya thin chuan atuar talo ruma kavalu chil anga silai kau sa ranin kanu atangin milo zui don ya hei puk chung hi athim thuai don engla kan nei si lo a han ti a ruma chuan rem atilo na samei lut lawang nimin lama po achak zia le kol zia kan riat kha ma ni nun na thap nan chuan ate naw ma lo mo ti te bula chu ingai chang ri so khang a han ti ve ha pamoy chuan khwa thim mai don he samvom hi anuk chat lowa ho po kasak zo zai to nimin lama khatiang kha kan ni to si a mi nui kan ti sali tukang ka soi ang chuan ti zo khang atula ni chuan ke ma zok po mi sai pop mai don dia kadem mia lopang che a han ti a hrim hrimin puk chunga hian alo thireng zok po ani thei vachian hrim hrim kadu ti in puk chunga lu chu arwal tambai
hlam ni vel or alut ti chuan savom chuan aron zuan tamai pu kodlang lampan chuan anron in nor phei tamia mi a paru ma chuan han ka tum thin ma se pamoi chu hliam alhau boxi silai man na chi ni to heklo achem pui chu phorin avabo ve ta ngala savom chu arolin alian tha boxi hliam tuar ani boxi akol ngei mai reingial anin be tu chuan hliam po an nei pheng phung to a ato ba chuan huai sen taka thi ngama be an ni boka an che chu a fu chotial tiala savom chu hliam nei sa zok alo ni bok nen voi tam an sa nu chuan an chem sa na chu tuar lovin anuk chu an chat theita ani reivak lova bulapo lo thlengzuin ami suiten chutia chempui ne maya savom lian zet mai an that der an mu chuan ro pui ati khop mai khua an lo thlen nu po in an chan chin soi thang tu berpo bula hi ani nge ole kan soi tum bera lut lovin kan kwal ta viawa ma se he an savom be dun dan hi ro pui ka ti in huai sen tha ka ti em awangin karon zep ter ram ani tlai khat chu phur zamual kan ti maya hian paru ma chu aram waka he mual hi phur zamual an ti chan chu khodlangin lawatan an the tumin bu phur zanei chung ko som lai an omwang ani ling nar ar a khwan nu thleng puwa a ho tak lova chuan anu pui chuan pamoya chu chanchin te awarila atir chuan alo uk sak te chiam lo ma se paru manu pui mela hlauthona tam tak a mu tak nu chuan in siam hal sok sokin phur zamual pan chuan aliam zui ve ngala twipo a then main si det eng de hi a muwa a han viwa alo chhon ve mai a thiam pa paru ma chu ani ti hriain kalzui talo chuan alo nga ka nakin dewa abul alo thlen chuan atlai chan te chu asoya sazuk ki thazet mei ka ka pa achal dama tak tin kani boka hnia khat po phoi lovin alet top ma se kawa bel chiang chu ta hliam na thisen bak mu tur aom lo ama khop mei anu ka chui zela lungsen ngolama ka chui lut ani veng him tu anei emoni don ni huai emo la si duat lai te hi ani ang kati khati khopa tluchiang si kha a thole ta mai thei kha koi lo hia zo a sa huwa ta nge ka pani ti chu ka chiang boxi a han ti a chuta sei chung zom le in ka va chui na lama khan thilpa ngai sang lo thom la ka hretam ati zui zata pamoya chuan ni te po ani ve ang lungsen go sa chu alanop thaboka isoi chu thil ni thei tur takani engpo ni se hei zanina tan chuan ti ngai na aum lo chu ani maya naktuk lama isa hliam chui chuan kan kal le mai don dia tu sanduat lai po chu lo ni te reng se ka thiang lo ani na ka helo ve a han ti a paru ma chu nui sukin kholam pan chuan anin zui tanga la atu ka faisa tlema zong in paitalin lungsen ngolam pan chuan an chuaka nizan lama paru man atu a chui top na an va thlen chuan pamoya chuan isui angge in thei ania ka tang rengin alian hle don ani hi sazuk kizar lu in ibang amoi belle don ani hi ti in a han fiam zewa reivak lo chu nui dun le rin chumin nu chuan lungsen ngo piril lam chu an lu zui ta ani an hu chui ber bak an ngai sak zui du lo akha to ka sazuk thisen khar deu to chu an hu le zau thina a nu om dan atang te chuan a hla to lo wang ti a riat the a ke tiak mai ne lovin a kho bil na po an ho zeu thin ani nakina chuan lui kor kama an banang tange nge a pamoya chuan ruma nang akap tu ini boka a seizo rol chuan silai chu apuak tapopa sazuk chu a op ropa ma se reivak lova a thole ta tual mai thok le khata atlan phuta atlan na chu a ko phei duak mai pamoya chuan ruma kalo le khal anga nangin aliam na atang son ilo chui don nia thui atlan thei to lowang ti le kal chu arwal zui tamai ramwak thang ti taka karlova chuan
alo dan pheina tur oma angaya chuan a thu fel than to minute thum nu vela chuan aron ri phei ta buana sazuk nge mai chu lo ni in asilai chu tin wangin sazuk chaldama tak mai chuan a han ka pop mai a op roba chiang tak hian atutop asilai mu chu thun le in asaka chian tur chuan awapan pheya thi dura keling bek thom chu a re thei awa thennak chuan sazuk reng alo ni lo a thiam pa paru masok chu lo ni in thi sen chuak nuai in thi sual hian ake alo leng bek mai ruma tile asilai ken lai pai chu arwal ta ngala ruma chu vapom kangin chan thei ani tak mialin ti in thei to pin aka te chu a han hama ma se omzia anei reng lo a thiam pa chuan nun na reng anei to lo pating meu orol to pin chulai ruam thang khok rum chuan a tap ta phong mai ani paru ma chu puwa in kholam chu apan puya khwa tanga ha hlat tham dewa wangin chaupo a chau to le aril ruwa chuan thil tam tak angai tu neu newa a thiam pa ne na an nun hlui te chu re chuak warin in thiam lo na chuan a khat na sa hle a kut zal nge ya a thiam pa in nun na a chan chu hria thiam har ti tak khian a mit tui chu a rule zau thin thil thleng chu a han chui kir le nu a mumang zok ni mei sa o ati vong mai ani satam tak lokap to ani a khati maya a thiam pa zok sazuk ang taka a mu thei mai kha mak ati hle sazuk kha veng him tu nei ni nge in a ring ve ta hial ani reitok fang chutia mani a in kom mol nu chuan a thiam pa chu poliin malam tan chuan akal le ta thuipo akal main a thiam pa chu cherut thian a ria thiana ilo harta ami tin a han rata ma se a chang ta reng lo apang te chu han dap kwal le rin tak salum lai anei mia lo mo tin a khoi vela ma se be se bo mai ani chuta kalmai atum chu a chaklok atang hian thom a re tamai natuara rum vong chung hian thiana min kal san su alo tia chan tuma aka ang suai pan tin anui le ta hok mai apia loka chuan arum huma a chang le a hnunga te om thul thom chu a om ton sek maya mu tu re ro in ama reng alo in lan lo ruma heti mei tu rami I ruang hi in min thlen ti ro kachunga hian ilung oi lovang ti ka hria e ma se hadam tum ram ro a han ti a thompo chu a re zui ve le mai a thiam pa chu polein engma tong zui lovin khwa chu aron thlen pui ani khwa lo lu pui hun hi zandar som vel bor ani o me sarthi ani awangin arong po lumen lovin azana zanin kan phum zui ani atuk sana chuan nula le tlangbal te chuan khohar kan nei zuya paru mate in hi ate deu awangin kan ling vek lova pona thu po tam tak an om hlathum vel kan zai nu chuan kai hruai tu ading don chia ti in chunga an vai mim khai chu aron thlatamai vai mim hi sui thum lai ani a sui khata po hian kom sol vel a om ani chuada chuan adar nuaya kan bulami theu chu char khomin in kil khata chuan kan bada khoma hruai tu chu ding chhun zom le in tran na ta anei zo chuan tong trai na anei zui ngala tong trai na anei mek lai chuan nung lam dewa me cherwal thu ta chu an lo rak ta thot mit kan ching vek lai ani boxi an thom chu aring boka atam zok chu phusok in tong trai zo ma in kan beng hlom ani chung me cha ho chu an phun sera an seiber ero ka hre theiro kai hrui tu chuan hla athlang chhun zowa chumi hla kan sak mek lai chuan chuathi aron pong zok mai tun ma chuan chuata tan hian ropui hi an chika chu an mang thin ta zek chuan kan ri nuai to ani athen an lo rak chel chula hla chu zai chhun zom zel thei ni to heklo
a then pawna an tlan chhuaka pawna awm te la enge thleng tih hmuh tumin lo lut tawk an awm bawk tiang chuan chhuak lam leh lut lam kan in pawlh nuk tawh kan zavai chuan kan buai nuai tawh a chhun zawm thei ani tak lova chuan chumi zan chu a tawp pawh thleng hlei thei rovin kan haw ta hlawm ani atuka chuan chu chanchin chuan khua chung chu a lua khat veka ate atanga a lian ber thlengin hrelo kan om love khamisana meiche ho rak thot te khan an soidan chuan an thian nu kimisam alo po sak ani ome zan alo thlen chuan khohar chu kan kal le a atam zok chu kan ral thi to hle nula tlangwal kan ni na ang takin tom ngai kan chhualui hram hi a ang ber ma se atu te ma chuan kan mela ero kan nang tir hlom lo hla chu pa ngai takin kan zai sela thil dang lam engma a thleng lem lo aruk taka eng madang lam alo thlen ringa lo sa thap kan ni a ma se kan zai chho zela engma kan ton tak lova chuan hlau thong ru taka po kan omin alang to lo kan zai chu kan tui chho viau maya karlova dariat ari deir mai chung kolam chu loading in lom thu seina te an han neya hla chu thlang zu in chumi kan sak mek lai chuan in duaya an vok chu angek ta chiam mai anin ban te chu asu hing loi loya khoi tu nei ang mai hian atlan kwal vaka atoba phei chuan thing tuai an dang na chu su chia in atlan chuak zui ani adoi zual deuh te chu an thu hle thei to lova mumal taka khohar chhun zom theila ani heklo chumi zana tang chuan khohar po an ti top tar ngut ani pamo de phei chu hemi hnu atang hian voi khatma ramwak turin a chuak le ngai to lo thakhat don chu paru ma tha hi muchhun zom tu anom thin ani ome atop ta